Aww Mamuana chu tilai pheikhawk a hnutchhiah leh ta, a han mak thin tak em chu fel tur hian ka hrilh ngun tawh sin mawle. A chu a rilru te hi than san reuh a. Ei lo haw tawh maw? I va rawn thleng tlai em em ve, eng a ti nge ni? Standing Committee te khan an thu khawm leh vak lo mawle. Kan thu khawm a, in ding khawm a ni zawk lo maw? Kan thut te chu kan duh leh thu lo. Tawh se dei tawh em? Ei lo hun tawh hlei nem, hei tlai tawh lutuk alawm. Ka ve khi kan dah lawk ni aw. Ka nu, ka pheikhawk a bo ania. A bo zawk lo ti lai hnutchhiah leh ringawt tawh hi kha. Khawi. Ka nu ka leng leh dawn nia. Khawiah maw a ngai ah maw? Nina, nuna mawle. Biak na dan i nei leh tawh a. Nei leh tawh chu mawle. Ngaihzawl ka han thlak ngun em em ve mawle. Ngaihzawng thlak i sual ni lo ni lo ni. A, ni hran ta ve. Sawn thlak te i sual chu nia. I nu nena kan ingaihzawn hma hian kei pawh team khat daih te chu ka nei hman a ni. Hi, ka pai, ka nu kha ka first love i ti maw ka ti a. In tih te khan ho tak em? A hmasa te kha chu a hmangaih kher lo tihna a nia, kan ngaihzawng na zawng te hi kan hmangaih kher hleinem. Ehe, kei chu ka hmangaih khut zel sin. Chung te chu tleirawl lai dan alawm, kan ngaihzawng zawng zawng te kan nupui pasal tur tihna a ni kher lo a nia. Ehe, kei chu mahni mi pawh ka duh teh reng ei zei lo thei lutuk tih te min ban daih mawle. Ni ka pa nupui neih te hi hun ve tawh viau lo maw? Kum te han vei leh deuh se lai la hun chho ve vak a. Tuna mi hi chu nupui ta pawh ka duh zan mai kei chu. Mahse, ka leh lawk hian a dang ka nei leh tawh hi rawn ti leh si nge. Hnah lui te chu hnah thar in a thlak zel alawm. Ka pa lak vang zawk alawm hre lo thei e mai a. Engtinge upa in an tih kha changel a sawi vel ang an ti mi kha. Eng sawi nan maw? Ka hre chiah lo hei thil tlo lampang sawina hi. Chung te chu thil veng nghet loh sawina lampang daih alawm. Pu tlo sawi nan te chuan lungpui chunga in chha ang tih te hmang zawk la tawng upa mang ta rau rau. Leh mai mai thin a, chung te chu tawng upa ni hlei ni Lal Isua teh khin thu daih lo. Chutiang a nih te phei chuan a tawng upa hlei hlei tihna a ni mai alawm. Na, kan ti ti ho e, mai lo kal dawn. Hei min rawn message min rawn message tawh. Ni leh aw, tha deuhin aw. Leh ta kher kher che chuan fate leng tur tha deuhin aw han ti. Mamuana chu dah leh ta tawp e. Thlarau taka sawi ka nih kha. Mama, tha takin va awm ula, thianghlim takin va inngai zawk ula, Pathian hre reng cheu ka tihna a nih kha. Awm zia lo ril em tak a nih chu. Ka ril a tang viau mai, chawirin va siam sa tawh teh. Upa in ril tang an tih ang hian ka awm tlat a nia. Choka lamah Mami awm kha. Mami! I pa hi chawi lo siam rawh aw. Aw, rawn siam vat a. Ui, kan washing machine lah hi chhiatna rei tawh lutuk. A la hman tlak lo reng reng. Enteh saw, Pu Rina te ang nang ai hlawh tlem zawk pawhin a thar an lehna rei tawh saw. Engmah lah hi ngaihtuah si lo va. Ngaihtuah vak a ngai ni. Heti suk hram hram hian electric te pawh a hek lo va, a tha zawk daih lo. Tha hek ve thung alawm tiang te chuan in entirna manah te thana te kan la nei nih phei chuan entirna manah te sum i la seng teuh mai tur asin. Nang ai hlawh tlem zawk khu Pu Rina te pawn a thar an lei a, an lu pawh awl der der mai alawm. A reng reng chuan hei kan TV te hi a hlui tawh lutuk fiah pawh a fiah tawh lo reng reng, a thar leh te pawh kan mamawh tawh. A ngaihtuah dan the i hre lo mawn le. Ngaihtuah vak a ngai ni, pawisa i nei lo. Chutiang i duh te chuanin pawisa chu ka lo haw mai emaw room ah khan ka dah kha ka bag kha va en teh. Aw pa! Chung te sawi ve mai tur che alawm. Nupui hlim ni si chuan thu chhung ka hlim. Ka pa chaih ka pe nia. Aw, ka lo kal e. Khawvel news kha i lo hre ve tawh em? Eng news maw? Washing machine leh TV thar te kan lei dawn a. A ni maw? Eng pawisa in? Enge India pawisa in? Ka nu TV leh washing machine thar lei kan tum mi? Tum e, naktuk ah va lei nghal mi la kan ti deuh a. Pawisa kan lei ngawt ngawt a mi? Pawisa lo va lei chi ni ngai dawn em ni biak a? Ni awm i min lawk a, pawisa kan neih loh thu kan sawi sawi bawk sia. A, i pa hi chu thil hi a ti thei reuh riau a nia, tuikhur tha deuh a hria alawm. Khawi lam tuikhur maw? Please bonus pawn ni leh lo maw? A, englo a nia biak a. I pa hian mi bill te i tihfel sak thin a, team thenkhatin area te an lo la a, chung te atang chuan pawisa tlem a zawng te lo cut ve a, chung hmang chuanin hei TV thar te, washing machine thar te lei kan han tum ve nia. Chung te chu hna thawk a ni ve mai lo mi. A nih tho rualin mi mi bill te an tihfel sak hian an lo lawm ve thin a, lawmmanah tiang hian pawisa tlem a zawng te an inpe ve thin a, mi tih loh dan bik pawh a ni lova, heng te chu a awm ve reng alawm. Mahni, i pa chuan chaw la ei mi? A niang choka a la awm. Kan en ange, a ni hi chu ei rei thei lutuk a. Sum thil ring lo sim dawn a che ang hle si. Chaw hi pawisa chu ni hi ei chak ngawt ang. Mami, kei chu ka rilru na hmak. Hetiang bak a ei ru nge nasa hi ka hre ngai lo ve a. Hetiang hna thawk tura sawrkar ina a rawih leh hlawh a pek te nia. An hnathawh man a hran pa mi dang hnen atanga an han phut leh zel hi chu thil dik ber a ni dawn a ngun le. Kalphungah hian kan lo nei thui tawh em a ni. Eirukna hian hri ka nei nih dawn hi. Pa, hei ti thar chu kan rawn hawn a nia. Ka rawn hawn a hrup mai a, hei lo hei lo tah hian. Haw ka daih mai lo ve. Mai lo. Haw en chin teh lo ka ti. Haw ti lai. In ti lo hman hle mai thingpui te in ta che u. Aw kan in lo mai a. Chuti maw? A ni leh kan lawm lutuk e. Mi sawmte ka rilru hah em thih daih mai te nia ka duh ni. Chuchu le khawngaih ngawt mai che. Min biak na hman emaw chu ka hmu maw? Mahse a chhan lo hmel te sia ka biak leh zai lutuk a, a kal leh nghal vek a ni tak tak a ni. Engmah pawh ka sawi pui hman lo. Chuchu lawm, phone pawn a la duh lo a, sms pawh chhang duh lo reng reng. Engtin nge ka tih ang le? A ni maw han mak em em ve a. Kei chu hmai chhan ngei a mahni hmu ngei a ngaiin ka hria. Bakah hetiang a nih tawh chuan a inah te pawh ka kal tir tawp mai lo pui lo reng reng. Nia, chu chu ka awm chhun chu ni tawh mai sia, mahse ka hreh em. Min kalpui rawh aw. Teh reng maiin ka kalpui dawn che nia, tunlai chu ka hman alawm. Ka leh lamah tum ila ka rawn bi lem che nga ti rawh. Nia, kan tum dawn nia. Teh i nu leh pa ten la hre lo ang ti rawh. Aw la hre lo, ui ka hrilh hreh. Ka pa ai mah chuan ka nu sawn a hriat hun tur hi ka hupurh zawk a. Ui a hau lutuk ka champui zel dawn che alawm. I rilru te kha i lo ti hah lutuk ange aw. Bakah nangmah anga tum loh pui a nau fai pal te pawh hi an tam alawm. Lungngai reng reng suh. Nia, min pui ka ngai tulh tulh dawn nia aw. A nih Sawmte, ka tlai dawn tlat ka va phei phawt ange. Nia aw, i hman haw bawk sia. Nia, ka la rawn be leh zel ang. Aw, nia, ka rawn be leh dawn nia. A nih phawt aw. Ui Hlipa, ui Hlipa. Pu Luai te hi khaw nge le aw? Hei tlai hi nia hring hi a fapa ka nia nge an tah. He tih zia hlauh chu ei pa chu men. He class pa ka la lut bik lova ka hre miah lo mai. Ti rui lut ila. A rawn luh kher pawh ngai lo ve a chu. Hetiang chuan Muaka ka ni pa te department thawk tho hi ka nia. Chu in thawk ho maw? A thawk ho chu ni chiah lo e kei chu thingtlang lamah ka thawk a hei. Hei pa min lo pek sak mai dawn mawn le. I thil nge pa? Ka la siam zeh that angai a kha cheng zanga ka thun tel nghal bawk a nia, i lo pek sak mai dawn nia. Cheng zanga nga ti nge? I pa khan cheng zanga lo chuan tih hi ka khawi ngai lo kha ti sia, tikhan lo tel phawt mai rawh se. Chu chu dan tur hrim hrim nge ka pa min ang thil tih zawk? A, a dan tur hrim hrim chu ni lo ve. Mahse tikhan min lo pek sak mai dawn nia. Aw le, lo pe. Tikhan a fapa pek kha awlsam mai lo. A reng reng thu a, mi tih khawp tlai sak rei tawh lutuk a, amah pawh ka hmu peih ber bur ru a. In lamah pek kher te a ngai khang lang a, kan office kal hmang hi chu ka kham ngawt mai. Ka pa hnathawh duh dan chu mak hle mai a, pawisa chu pe lo se tih fel sak duh dawn lo tihna a ni maw? Tih thawk tura sorkarin a rawih leh hlawh a pek tel lawm ni? Tih dan ka hria, pawisa hi chu hmu bik miah lo ang. Engtin chu che ka duh a, hei tunah te kha ni e rawn thup dial thiam thei ang a. Enge duh tak a? A, nang hi buai rik rek tak ang hian i awm a, i buai leh rik rik tawh lo maw ka ti deuh a. A khai khai a, nang a buai ve, nang ngawt ai chuan a ril deuh ania aw. Ka han rin thin dawn maw ni le, i tih ang ve kha chu ni lo ania. Chu nang hi i chet sual pui tak tak rawng mawn le. A, ka che fuh te pawh aniang chu. Tak takin a, ka hrilh har ta mah mah zawk che a, hmani khan Sangkim nen kan inhmu maw? Nau thla hnih vel a lo pai a, kha engtin nge maw ni kan tih chhun zawn dawn ni lo. Aw, chu palai tir vat a ngai dawn nih chu. Eh, Aw. Neih ka tum lo. Wa. Neih ka tum lo. Leh lo si a, neih tum lo si chutiang chen chen i kalpui i thlenpui tawh a. Ka tum lo ka tih chuan ka tum lo ni mai. Ka tum lo tih chauh lo chu awmze dang pawh nei lo. Aw, kan dan zila thin tak hi chu chiang thin fak fak teh e. A hrim hrim in engvang hi nge lei hreh em em a? Ka hmangaih lo ni, chu chu a tir phat atang khan ka hre nghal. I hmangaih lo te chuan hetiang chen chen kalpui ho thei nen. A ni viau mai. Mahse, tawlh pahriat a tawlh thlu ang deuh hi nia maw? Duai thui a lo tawlh thlu palh deuh lo maw le? Kohhran lamah te pawh reng reng a lo inhmang ve bawk sia, Dik chiah. A pawi ka ti khawp mai. Nia, kan hre vek a, Sakimin a duh zia che pawi kan hre vek a, a pawng tak chuan i dem bik theih bik pawn ka ring lo. Mahse, heti hi ka huat zawng tak mai nia maw kei chu. Hei kei chu ka duh lo zawng tak mai, falak leh sawn i siam dawn ta ringawt mai maw. Nia, chutlai tak chu nia ka rilru ti hreawm zual tu chu. Hmeichhe dang lakah pawh ka fimkhur tawh viau ang. Nakin leh zela pawi tur zia ka hria maw? Tiang kohhran lamah te kan inhmang a, a zia lo ka ti tak tak asin aw. Mahse, ani nena dam chhung hman dun zawng ka zuam lo ni e. Ani, Sangkimi chu i hawisan lo vat a mi? Ni deuh ber mai a, min nawr nasa deuh dawn a, kan chawlhsan rih deuh nih kha. Chumi thuah chuan ka thiam bik tlat lo ve chu nangmah hi. Amah dan angin tih vat, thil tih vat a tha ka ti. Sangkim pawh va mu phawt phawt la maw? A tha in ka hria ve chu. Nia. Nia hmuh ka lo tum dawn nia Sangkimi chu kar leh lampangah. Umm nia. Va hmu dawn nia. Kei pawh kan phei hnai anga. Chuti maw? Ani ka rawn thlah phei lo ngei che aw. Sakip, i awm maw? Enge rawn tih dawn a? Enge ni teh vak ang? Enge nangmah bak rawn leh chhan tur ka nei? Anih chuan rawn lehna chhan tur i nei lo tawp anih chu. Kei te chu min ngaihtuah pha thlawt lo ni lo mi? Aw, tih dah tur kan ngaihtuah anga ka tih kha mi lo nghak rawh rawh ka ti lo ang. Enge thil hi i lak kawih vak zel a? Lak kawih pawh ngai hleinem a kawi sa alawm. Kan che sual tawh a, i fa ka pai a. Tunah in puang lo mai la ka pum ka dul hian min la puan dawn tho tho. Hetiang hi kan thleng tawh a, enge in ngaihtuah in ngaihtuah i la tih i la tih. Tak chuan ka thim loh pawh ni bik vek hleinem. I zakna nge ma hlim, thiam thusawi turin a ni mawi rawn kal. A thiam zawk leh thiam lo zawk thlan tur em ni a? Ni se tuin nge thlang ang, nangman maw? Kan induh tawn vang emaw ka lo ti sin. Teh luh e, Sangkim. Kan pahnih hma khu ka thlir vang zawk a nia. Tunah rei chuan heti mai hi ka la nia, zir pawh ka la zir zo lo a. Hrethiam ta che, inneih lampang chu ka la hmanhmawh rih lo ni. Nangpawn ka dinhmun hi hrethiam ta che, kan fa chu pa nei reng siin sawm a ni ang a, kan nufa dinhmun chhiat tur zia hi hre lo em ni? Hrethiam alawm, mahse. I mahse hian engkim a ti buai, min lo duh tak tak lo tawp a nih hi. A tha e, va haw teh. Kal rawh, min rawn ngaihtuah reng reng suam che. Ngaihtuah, ngaihtuah. Ngaihtuah lo ang, i ngaihtuah ka ngai lo ka ti chu. Va kal rawh, haw rawh. Ka nei ma lek ang che, kan hlim chuang lo ang. Kan hausakna hi min duh chhan a lo nih hi. Kan kal chuan haw teh. Nge? Thu teh tak a. Mahni u maw ka ri kuta lehkha dah khan cheng zanga dah tel tiraw? Aw dah tel e. Khawiah nge awm? Hmatinga i pek si lo. He kha kha maw? Tawng tak ah. Ka zirlai bu leina tur ka mamawh si hmani khan ka hmang ta mai a nih kha. Chung ka chu tha taka min dil ve mai tur lo. Hei kan pu in min kam khat phah leh nghal a. Aw, pawisa kha i hnenah chawi ve tur reng emaw ka lo ti a, heti nge thil dik lo awm ta em ni? Awm hran lo ve. Mahni thua pawisa a lo hmang ve ringawt kha ka duh lo a ni. Khatiang kha ti tawh reng reng suh. Pakhat leh mi chuan thlak awm biak a, khawvel hi mawle, khawvel hi. Tunlai biak a khawsak zia hi a mak riau mai. Ka u inga tinge a? Ka pumpui tha lo niang. I pumpui lo lam te i tha lutuk zawk a ni lo maw? Lam maw? Kan en ange aw. Nichin khan hei limbu kha pathum a tunah pahnih chiah awm tawh. Engtin nge pakhat kha a bo ta daih mawn le? Bawlhhlawh bawm te hian an chiang e. E hei kum khat a ni tih pawh hriat khawp mai a. Tunlai hian thei tur hi ei nasa riau mai a, rai no thei chak awm dan ang chi ni awm nih hi. Thei tur te chu ka ei nasa hrim hrim alawm. Tunlai te hian ei nasa lehzual alawm. A hma pawh khan ka bialnu kha ti ang chiah hian a awm a, nau a lo pai reng a. Chuan a thlak a maw? Chuan engtin nge i tih zel a? Ti tla rawh va te, ti tla dawn ta nih kha. Ui, i lo van rap thlak reuh. Bialnu hlui chu i khawngaih lo ni a. Khawngaih ve tho a, mahse khawngaih vak khan awmzia nei thei nen mawle. Keimah ka ingaihtuah ve tho a. Bialnu chu hmangaih lo tawp a nih chu a. Hmangaih reng a, enge hmangaihna hi ka la hrethiam ve lo reng reng. Tunge min hmangaih te chu ka hrethiam chu lo kei chuan amah kha a lo easy ve deuh lutuk a. A easy a, i bialnu na hmangaihna che chu i hrethiam lo tak a nih chu. Pa zawng zawng hi ka hawp vek deuh. Ka u ka dinhmehna chu dik chiang ve. Hmeichhia chu hriatthiam in har mang e. Hmeichhia zo la tak hmangaih vek chu. Lungthiam a i hun chu dai ang hle mai. Ka pu kei hi Sanghimi zawk chu ka nia, ani hi ka thiannu Sawmtei nih hi. A lo ni maw? Keini ang te pan a chang in rawn hria a lawmawm hle mai. Mahni rilru anga cha lak hmawk hmawk ai chuan rilru lampang doctor te pan te pawh hi a finthlak zawk fo reng a ni. I hnena rawn kal hi tumna chang pawh ka lo hre. Hian pan ve teh min ti a. Nia, chanchin bul lamah te hianin ka la bik lo chhiar thin a, a tha thei sia hei Sangkimi tan pawh hian a tha hmel ding tak a. Lawmawm nasat chu a ni chuan Sangkimi chu eng nge i harsatna chu han sawi chhin la. Hmangaihna kawng kan zawh belh ve palh alawm mawle. Mi pakhat veng dang ami nen kan inzui ve a. Ka duh em em mai a, ka rilru zawng zawng hi kei chuan ka pe a. A lakah ka lo inpe thuk ta lutuk a niang chu, a fa ka pai ta hlauh alawm mawle. Chumi chinah chuan han inchhirna em em pawh ka nei hran lo. Hmun ang taka a fa ka pai thu ka hrilh chuan ka rin loh tak mai min ngaihven tha duh ta miah lo a. Rilru na lutuk a, a hnuah chuan ka rilru ka siam fel ve ta a. Kar hmasa hunah ni khan a rawn kal nghe nghe a. Chumi tum chuan kan inkar thu ka lo ti tawp ta lawr lawr mai a ni. Chu tlangval chu eng ami nge? Tlangval pangai nge nia tlangval khaw sawi deuh a? Tlangval pangai tak chu nia Kohhran leh khawtlangah pawh a inhmang khawp mai. Rihtheih thil a tih pawh ka hre lo, chu tak chu ka rilru nat em em na chhan pawh nia. Ka chunga hetiang rilru pu duh turah hian ka ngai lo reng reng a. Chutiang a nih chuan a rilru nat thlak bik dawn a nih chu mawle. Engtin nge ka tih ang le? A naupai hi tih tlak te pawh ka duh rum rum mai. Ka dinhmun anga hi nau ti tla nula pangai leh na leng leh ta te pawh an tam a ni lawm ni? An teh reng mai, ka hnena lo kal pawh hi an awm nual reng a nia. Amah chu kan hriat tur chu inneih hmaa sex hman hi Pathian thuin a khap tlat a ni tih hi. Chuvang chuan sual a ni tih kan pawm ngam tur a ni a, tunah pawh nangin min tisual a, a pawizia chu tunah in tuar ta chiah a ni. Chu chu i hrethiam ang a. I sual a ni tiin ka dem reng reng lo che. Mahse, a pawi a ni tih kan hre chiang ta zawk a ni. A dik alawm, a pawi tih mai loh chu sawi ngaihna pawh ka hre tawh lo. Nia, pawi tih ngawt bakah hian pawi hi a la tih vawng vawng thei asin. Sual hi a ti ve an tam leh tam lova teh chi a ni lova. Min kan tih ang an tih ve avanga inngaihtuah ngaihthat a awl a, mahse chu chu Ngaihṭhatna dik lo tak a ni. A dik khawp mai, mahse Kohhranah te kan inhmang ve sia, a mualpho thlak dawn em alawm. Nia, Sunday School zirtirtu nih bakah Kohhranah te hianin a inhmang ve nasa a. A nih tak chu mawle, hetianga rawngbawlna pawimawh cheltu tan chuan a mualpho thlak duh leh zual reng a. Kan rawngbawlpui te leh midang te pawh kan ti hnual palh mai mai ang tih te pawh a hlauhawm thei dawn alawm mawle. A dik che alawm. Amaherawh chu chulai tak chu kan thlir len ber tur a ni si lo. Amaherawh chu mualpho hlauh lutuk avanga sual pawi zawk tih zel hi a hlauhawm a ni. Inneih hmaa sex hman sual tawh hnua sawm pai mualpho hlauh lutuk avanga nau tih tlak leh lek phei hi chu sual bur tak a ni asin. Sakin ruihtheih thil i ti lo ang tawh? Ai, i la ti miah lo. Chu, ruihtheih thil i ti lo ngam, ru pawh i ru lo ngam a ni, tuar i that tawh em? Ka ngam teh lo mai. Sual thenkhat chu kan ti lo ngam a, thenkhat erawh chu kan ti ngam si ni. A pawn takin mi i va that ngam kher lo. Mahse, nau tih tlak erawh chu kan ngam leh tlat si ni, sual bur tak a ni tho sin. Mahse, thla hnih khat lek nau in chiang tih te chu pawi dawn em ni? Pawi tih reng e a, naute rawn in din chho tir hi A hran pa a nunna rawn nei nghal a ni a, chu chu amahin engmah ei thei lo mahsela maw nu pum chhung atangin a mamawh tur ang a nunna atana pawimawh ang chi kha chu a lo la lut ve zel a ni. Chuvang chuan nunna nei a ni a, mihring a ni reng tawh a ni. A ni viau mai. Sangkim, heti hian han ngaihtuah chhin teh. Tuna i nau pai hi i lep ler leh hur her avanga tu emaw mai mai laka i pai a ni lova. I hmangaih em em, i pasal atan pawh i iai hauh lo laka i pai a ni a. I thiam lo ngawih ngawih a ni bik hleinem. Enge mualpho hlauh bik em em ang. Inchhungkaw tihlimtu ber te pawh a la ni mai thei sin. Tisual ta rau rau, tuna i nau pai kha tha deuhin enkawl la, hmangaih la, mualpho pui ngam mai ta che. A dik alawm. I sawi zawng zawng kha paih tur lai reng reng ka hre lo. Mualpho te chu ka tihsual avanga ka tawrh ve tur reng reng te pawh a ni ang e. Ni e, chu chu pawi hle mai. Kan fapa muana thiam lo vek a ni. A, tiang te chu nula tlangval thil ang hi nia, han indem viau thei phei chu ni lo va. Sawi tawng khan dan pangngaia kan kal loh chuanin saw hlutei saw kum a la tling lo miau mai a, a pain pawngsawl case in a la thei tlat mai si a, i lo va len thuai chu ngai ni. Ni e, kan lo kal vat a ngai nih chu. Za lo ngai hram hram se la, min lo nghak hram hram rawh se. Ni e, hlutei pa pawh saw an ti ve tak hluai thin a. A rilru saw a chhe lem lo a nia. He pu chu kan sawi tur te kan sawi zawk dawn ilo ami? Kan chhuak phei tawh mai dawn ami nia? E, duh leh chhuak phei la. Kan phei phawt ang e. Dawn dawn e. Aw, kan phei phawt ang e. Ti mai tur maw? Ale. Muala, lo haw teh. Nge ka pa? I va han chhuah reng reng ve a. I bialnu pawh ni ang mahsela I duh duh ai kaih har tur leh i tih duh dah tur ni ngawt bik hlei nen. Nau ti thla rawi tih hnuah ka fa ni lo te i han ti leh nghal a. I zak lo ami? I at luat ah zel ai tang lo chauh a nih hi. Ka pa ka tih dan kha ka lo hre reng reng hlei nem. I hria maw? Hre lo maw? I chet dan kha dik lo hrim hrim. I at luat ah zel ai tang lo chauh a nih hi. Lo teh, helai ah thu teh. A pa chuan pawngsual case ah kal tir sela, thiam channa tur reng reng i nei lo tih hre rawh. Ka pa chu tih chu chet vat vat ngai nih chu mawle. Kan che vat vat dawn reng alawm, lo ngawi la, awm hle hle rawh. U Sangkimi lah a heti tawh tih lak a lai a, a zual zapui vai hun ho an ti ang mai. Ai nasa in ang i lo che leh a, ka fate hianin rilru khahna hlir a ni hi min thlen. I hria em Muana? Aw hria e ka pa. Tikhan i pazika hnenah va kal la, ka pa in i lo kal lawk man em a ti, va ti rawh. Hla rawh. Awle. Hlutei pa chet duh dan chu mak hle mai, enge maw chutia han tih an tum vei chu le? A, midang va puh va puh a ngai lo, Muana ni khaw loh vang vek hi ni. A, va tha tih dan tur ni bikin ka hre lo reng reng, kan fate zawng an la tha chhawm ve mai ang. An ni ang rualah hi chuan han pe tek nak nak chang te awm ve bawk a nia. Mi pangngai ka lo ngaih hma hlema te pawh tiang mai mai hian kan fat nu chungah khawsa a nia. A ni reng a, keini pawh kan rilru na reng alawm. Mi in kan chunga tih a, kan duh lo tur ang hi mi chungah kan ti kan ti mai zawng a nih hi. Pathian hriatna te kan tawk a ni mai lo maw aw. Leh ta mai mai thin che hian keini chhungkua min hrem a nih chuan ei rawn nasa lutuk Pu Tluanga te ang phei se chu an chhungkua in an mang tawh ang chu. Kan fate thiam lo vek bik pawh ni dawn em ni? A hmeichhe zir lo vang te pawh lo ni mai thei sin. A, Sangkimi te chungchangah zawng a mipa te i dem teh kha. Dem te chu dem teh reng e, mahse Sangkimi pawh ka zilh hrep tho alawm. Muana lah chu i dem leh mang bawk si lo va. Ninawm, nang lah in lo dem ve chen mai. Eng ka bak a ser i mai lo, thu hlai hle a. I ei ve ngawt a mi a? A ei lo ve, a thur ka ti tlat mahse ka ha ti thin zo tlat lo. Awi awm lo lo anih chu, ei ve hawt lovin engtin nge ha lo thin ve thei ngawt ang a? Ka nu ka pa, tunlai khawvel hi a bawlhhlawh tawh ngai mai. Sa sat tu pawn sa thianghlim lo a sat duh a, nitin a inhlawh fa pawn zawm tha takin a thawk duh a. Mistiri laiin der der takin thil a siam duh tawh bawk a. Bukna hmanga sumdawng laiin bukna dik lo an hmang thiam tawh bawk nen, thlai nghah zuartute laiin a tha karah a chhia an zep ral thiam bawk a, khawngaih mi rinawm leh mi dik te an awm zawh tak le, dikna leh rinawmna kan tih pawn khawngaih awm tak le. Heng thil te tham bera kan ngaih chunga kan thil tih dik loh zawng zawk pawh hi Pathian chuan a hrat asin. A mak khawp mai, dikna chu khawlaiah thal reng a ni. In ser thu leiah in fate kan ha ṭin zo dawn i. Aw, mihring nun hi chu va mak tak em. Hlimna kan zawng a, a tawpah lungngaihna kan chhar a. Nawmsakna umin kan hmanhmel a, a tawpah hrehawmna in min bawm a. Hlimna hi zawng lo ila kan hlim zawk angem le? Nawmsakna hi a umin um lo ta ila kan nuamsa zawk angem le? Pawimawh ber chu thianghlimna nun hi a lo nih hi. Kei pawhin ka tisual tawh a, ka tisual leh tawh lo vang. Thianghlim takin ka nung tawh ang a, ka intibawlhhlawh leh tawh ngai lo vang. Chu chu ka fa lo la piang tur tan pawh hian a pawimawh ngawih ngawih dawn si a, thianghlim takin ka nung tawh ang. A dik em maw? A dik lo te a dik tawh lo ber a. Inngaihtuah inngaihṭhat a. I zak chai lo a ni. A ni mate pawh. A tawpah. Kan thlir zawh tak, Thianghlimna nun tih thupui hmanga lem rawn changtute kha Mission Vengthlang Branch ktp te an ni.